Kum chan vedon kan re nuwa dating soron bot sele andi tae kan chol rei lutuka kan re chungin host chibroka ma samtle ma kan ti thin ngei po khan kan fiam thin kha adu lo ta nge ni hei sammoi tak alo nei man ani hi han ti maila hei chu edit job ani ama tak chu hei le meng fei ba samtle ma ala ni reng ani dating show dang dai taka thil dang dai tak thleng chan chen hi han thlir ho le don tiang tlangwal soma salama lo lo cham to te antel non le na hian an hlo thling to ngem audience lamba tanga nula pakhatin thuthlum tak arun chak chu te hian tlangwal hi achel zo do nem so chule hosdom tak meng fei chu arun langa ani hian 我们皇家了家来多谢谢，我叫明飞，阿问题呢？做咩我们就说现跟罗罗这个就明飞跟你啊，个好下来黄的破几百五，第哪呢？就第来得转，努拉切路得 single 超得住阿够错得了吗？我啲人是諗 point 冇咁問題，但諗當咧。 Tunu na hian nula le tangwal indu ton an mani chuan agency a zinna chance an nayang tin ho sian a soi chun zoma agency hi Turkey le Greece in kara mun nuam tak ani candidate ron lang rose anti nuwa chuan emezana tangwal ma saber chu arun lang ta a shui ching kani kumsom ni palina kamang meka karon let le ta e chibai vek u ti in arun din chiat tir ta a Hosian ti dan phung pa nga yangin nula te jing adu ber a han thlantin masate te a katlan main thil ka soilok thengem ati chuan hosian alo phal saka he show candidate ni tura in ziak lut mi singa chuang zet jinga mun ka changpha hi kalom me mani ti te mai chu a soi nu chuan a han hoi kwal vela amit la tu tak a juliet ni tura ta na adu chu amel vel ta ni hetia du thlan chung hian nula ho chuan an lo en thapa Second somvel thwa chuan nula number som pali na hi athlang ta ni han en cheng deuh tiang azia view do ne tlangwal hi enge in mudan han tilang teule hosin anti nuwa chuan nula te chu in ngai to na hun second nga vel pek an ni a tuma in an like chu anti thim lo First stage chu apatlang tapot nula number som poruk hi som ani angin adu zong aron zota azona chu ithom no ha ka nangma thlan nge midangin an design sakche ti te mai he ni he nula hi ain thuam dana tang hian ana tho chu a hriat view mai erong bol thiam chef ani kumsom ni bakwana mangme ka Chinese standard a chuan senior level sengnu ani phato ani chu sui hian changin Kema thlen nge ani e he so ka ron lan masak la ya ka thom no ha ka then khat khan min soi sel saka he tiang so ha omber nia ka shet ka ron hata ani hi video ma saber chu ti lan ani ta sui hian so ain lan masak chuma ati fu lo deuh mai chu he ti hian a soi ta ni ka voi ka tin lan na khan ka zam chena sang reng khop maya an zo na min zo te ka zo me ulom lo bokani chana har ka ti lom le ati nuwa chuan Lami kanyangin lampui dance partner nei angai thina nula pakhatin I dance partner mai chian en chuan in ngai zona lipuya include mai lawang mo ti min zona ka chana khan engkim kha ati chezo to vek mai ne ati chhozela khamitum khan sui hian a dance partner nen chuan kumsari chung anin nim nai to thule angai zong lui a x ani thu a soimo peka nula te mel chu aner nung ta lam mai ne Achan an riat rual chuan an lai ti thim thom chu ari chho ta clear mai ni an lai an ti thim tak sup nu kha chuan ti thei ka nei zui ta lo le ni tia soi nu chuan ama in soi thiam na chu he hian a soi zuya
na thole in ngai zon na hi chu thil dang dai ani in ka sia lam mi thang thang ka hriat te po in dance partner an nei fawa anin ngai zong ti na ani kher chuang lo ati ve tlat eminu hian thil dang dai a soi zuya mak asko the tu ninga ya hriat thil ni nge in alang shi chuan thingtlang mona sikul atlo thule chu khwa kalna chuan kong che taka ke in da kariat chuang zet an kal thu te chu asoya amun kan vatlen chuan ka thil mu te khan ka ril ru a khoi hle mai no pangte chuan ei than muloti ka mongal thoya an kumphu lovin an te in an cher ani sum khol nuwa khovel ram sang sanga jin kwar ka lo ril ruk thin kha khang ka thil mole shete khan an ti danglam zuya ka sum nei ang te chu khang no pang chan hai jok te puina na mang turin ka ril ru ka siam fel chho ta jok ani ati chian tharna chang shui chuan danglam na achan chhodan a testimony thar chu khatiang khan a puang chuak ta nula te hi min takang mo hemi thlangi chuan nula pani ten an light anti thimani nula number 1 yang hun ron thleng ve ta kano pon lai khan kanu in lam dan chete te men zitir ve thina anuam kati min zitir ve thengem aron ti tamo mai athiam thil so na hun a thleng ta ho sian lam idu tina ni mo ani te chuan han lam dun ula alo ti thoya an han lam dun tange ya se arailua lo an lam chung ka second sompo atling man lo ne ho siron in puangin kan no pon deuh lai khan lam thiam te kan ngai sang thei khop maya mi pati kan nula chainan takte khan an manga ka lam thiam velo miaw wang khan ke ka chu ka single reng tamai ni mi re chuan an hlimpui thin hle number som pasari hi thu soi tur chuan a som vele ta ani hen engdang aron seilo lam ve chin ka chak ti te mai ani lam dan chidang o niang hosten an ti chuan phur tak main stage lam chu apanta a second nga vel bok an lam do le ta ani han lam rei chiam hun kha ani tlat lo video play ani le don ta yang de tang hian nula te hian an ril ru an siam thina apoi mo hle he video lo lang thu sei tu te hi ami mal thian ngoi te kha an ni than lova so masalama alolan pui to nula te an ni ma zok engtir ngen soile ama saber hian he so hian chuinen hian an lam dun to thule lam thiam tak ani lo na chungin ama sui zo hi ain siam rem thiam thu asoya pakhering tak maile mi din mun ngai to mi tak ni in ka mu ti in tu thlum tak aron soya nula dang lai hian tlangwal mel tra mingil nei le puitling tak ani aron ti vele a anu chuan so masalama suyen a favorite tan athan adi ruk te kan ti thin khan thu haran soi vele a kha so khan min thlang kha ani a ma se khami tum khan ka in pe lo ani atopa khan poiti tak chungin kan rem dun ta lo chu ani kha he so hena mel aron nan le ti ka hriat hian kalom pui em a ami du tak nula fel tak amu thei ngei nan du sakna ka hlan ani video on play ma ka chuan nula panga chawin an light an ti thim kha ani a nula pathum te video an ron tong nuwa ero nula pakhat chawin a light ati eng to ani aeng lai ber khange an light an ti thim chan ber ti hi zona lian tak om thei ani etlang wali dance partner ta na nula mang thin ani awang te hi ani thengem anna a professional work awang hian ngai zong a zon lama boina atok chodon ang riau thik thu pet che thei deuh tan chuan nula dang nena lam zor reng mai ngai zong nei chu har ve deuh tur ani lai tiang tu om chun nula number 6 hosiana somta aming lian ji ni in kumsom ni palina amang meka tlangwal nen hian anin rol chi ani video khan si chon thingtlang mun i thlo thu te kha kan muwa keipo hi khothen khata mire theite puin kalo chhawe to thina kan tuina le kan rilu put mang ainang ni in ka sia nang le ke hian hetiang hian mi chan hai jok te pui chho thei rem se ti in tlang takin aron soita mei chia mani se he so antel ani chuan hetiang deuh rapa an che thia trul du lo chu du lo chu thua han soinu chuan mi te chuan kut beng in an lo loma
tlangwal hian ko pui tur am ngei do ni nan shet pui ani atan chuan theite min lo tur aum reng to adu le du lo ani ta adi ruk te number 14 te kha chuan unlight anti thim var to bei sei tur anom to chuang lo hos ma chi ba hian khaile nula hin adu na che arun tilang to I kopui tan I thlang ve don nge lom thu shilin apoi khop mai I tu zui don zok riluan siam felte le atita second nga ain ngai to nuwa chuan ka du e atita ni Kutin swin an chok dun ta kan lompui dun viau ve kumin rol tak an ni boka anin MIZO viau tura ngayang anula ma chuan nula hian kamidu zong takani keimin thlangi ka bei sei phalo aphuram pokati ati nuwa chuan du thlanna kha ivasiam harve tinan pathar nge tur sui chu acho chal zuya thingtlang kil khorami te chanpui tura kan chuak tu te kangai to ani mi khering takni dorin ka sia hetianga hlotlin na ka changjui ta hi kalim le ti in sui chuan a changa an hun chu atop ta ni contestant number 2 na hi hanen chun zom le don teang emetum hian thil dang dai tak a thleng le pek ani tlangwala hi yang ani a uluk taka nulate ahan vi vel nuwa chuan nula number som pani nahi athlang ta a ani po hi azia mel viau mai barbi te po ange second nga nulate chu hun pek ani zui ve a tlangwal hi andu zong ni ti antelang ve don ani nula panga in an light anti thim ta phot ani po hi so masalama lotel to ani a alota thum trok to ani kutbenga hole mai chu adu to lo nula number somi lo tong zuin muimul inei nal top arontia yang hian atel masak zok kha chuan muimul anei lo thule hetia azu hian alan upat deuh mai ba ka alang pa deuh nia ain chet wanga zo ta ni thu asaini video ma saber chu antilanga heta hian yang hian so masalama achet dan diklo ain thuam dan fu lo ati zong te chu asoya mai che chu ni la kha yang kha ka thlang bik lawang te ti velani anu atu sei hi abon khop mai oi sak tur nge ain soi bora ve shim ti chu shiat anilo hetiana sei chota ni kalan namasa zokka ti chu ani nuwa khan amakatam mai che te na changin email ka dong zuya mai che tam tak a then munla tak atangin min muturin anon kalwang wang boka khang te ka ngai hloveu maila ka duber ka mezon chu kala mu chuang lova heti hian ka du chu zongin e so a hian kron let le ta ni ati bon yang te hosian tlangwala hi aron in lan masakle tuna amel ni danglam khop mai hanen ma te u anti chuan athalak lui anrun tilanga ta te hi chuan saulin sokar pa te pokha ang leke khang te kha anni kei chuan danglam na ka mu chun chu muimul sin alo nei ta hi ani deuh maye heminuwa hian nula number pani na hian aron chua chal ti deuh ta email chu engza chiam moi dona aron tia sang ni thazet zot chu ani yang chuan tia ka boy thin em awangin ka chekman lam meu lo ati zuya nula hian ngoi mai alatum lo sang ni zinga chuan tu manan chai lo chemo ati le a yang hi ain soi fia chauta thilom je chu hetiang he ni khang nula min lo betu tam tak te kha khodang le ram dangami dai te an ni hloma an thalak te anda kher box si lo nen atia nula hian ala du to lo cheu chung nula sang ni chuang zenga mi chunge I thanang keini voina I ma ding te hi I du ber chu pakhat thlang maila I du tuil tuk ni in ka sia ati zuya ain sum ka lo viau nula shwai ya li hi ko hos pakhat zok chi buro ka pa tu hi ron tong chuakin email sang ni zet dong vela chu I du ber I mu thei bikin karin pui lo che du thlan tur ber an tam don lutuka I boy zokang alo ti ve khau mai mi pui chun lo nui hama
ko ho sian chu ti zat email don chu fiam thu tho nan aron mang deuh ni na hriate atam lulai em bokla taka video an chua le ta hemi thlengi chuan nula panga te chawin light an la ti thim he video a hian yang hian apon nam landana danglam na anei chhodan aron soi ma sa ama ai ka chuan kalang upave ta deuh zo te ti ni than khat chuan ka korma pin ka da hi engti na nge ti in min zot mai thei engti namma anilo ka da ve mai ati ni awa ho ang ring le si ve a in soi bora chhole do ne heti hian so kalan zo nuwa khan education lam company tenen kan thok hawa no pangchir tu le ka bu te kan chua ani ati nuwa chuan kan na chel lai atangin ka banga ka thian tenen company pali kan dina ni tin mai cholovin na ka thok thin ani ka thok rim em ni tin ani ber heng zong hi ka kopui la ni tu tenen nuam zo ka kan nun theina tura ti te po kani chef nula khan zo na ron zota engtin nge lunglen khor na te in ne thin chu zo na chu changin na ka thok na sa em thina lungleng man lovin ka in siam mai ni atia number som poko hi aron tong ve ngala I thok rim lutuk deuh ni chuan ka hria company pali lai nei nei nin soi box si mut that na hun po nei manglowan na thongot chu ke ka ngai dana chuan aman hla lo ani chu thu soi chu chang ta lem lo chuan kala nang ai hian chunglama ka puitling zo ka foreign akum som chuang ka om to bla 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 te han ti kwal nuwa chuan nula number som poko na bok hian kamel tha min ti em aron ti ta khau mai thor mai na yang hian mel tha hi chu mitin ngai dan athumun lo fowa an ti chuan I ngai dan ka hredu ani alo ti zui ve a hos ma chi pa hian I cheng khat ma atek don chong hlei nem I chelo lutuk te han ti ve mai la alo ti saka nula bok chuan iriludik tak min ril top mai ro aron ti le ani yang hian an chan mai a hre ngang hle hetia nula dang ma nula mel that lo ka soi ti chuan an lunga tu oilo thaya ati ve tlat he stage thlengi chuan nula pathum chau aneng to ni nula chuan irilu tak han soi mai la aron ti non le ta ka chuan email tha kalome ati ve ta ni hos nui alo zakhop mai ha a tha alo ti ni 谢谢，太好了。 nula number pakhat na yolo house ka som chunjam ani ve le ta inun da ni soite ka kalongai thla a ko harna te ne thei khopa chak inia voina hian ngai zon tur lo mutala inula chu inuna engdin muna tak nge adinang ti in aron zot ta ni lungleng man lo kapa boy yang hian engtin nge chan rompona scholarship mangin lekha ka zira university thataka ka zirbok master degree pani ka nei nuwa phd ka tile a ti zonga achan nuwa chuan nula chuan ka zona I chang lo alo ti khawa anila taka hepa puiro hi politician ang mai ani zona tak chang manglowa thil dang dai soiwak a ching riau heti huna hi chuan zo tu chau hian light ati eng to ni hosme po hian a zona ang tak kha han chang ta la alo ti ve a yang hian ka ngai zong ta chu ka ta na mi poimo tak an ni ang ati nuwa chuan a chan dana a min che lo ni ngei turani nula number pakhat na po chuan a light chu ati thim zui ve ta hosin mangtha mai le ati nuwa chuan anin chi baya yang chu a chuak ta na mai ni chutia ka tling zo ve lawani kaliam mai ta nge keizong tia a chua na lai chuan asira hian nula pakhati alo dinga hosian loading te tin a ko leta nula chuan tu kina kanin mukha ila hrenengem hiron ti ta o nangma khaini mo ka hreneng che a han ti ve boka nula chuan aril ru chu aron soitani I chena le kan chena hi minute somthum velein lat ani a ti thu an soi nu chuan ko sian thilom zia alo man thoya yang I kopuatan ani hi ithlang theya ithlang lo thei bok du thlan han siam te le an ti nuwa chuan sakhen nga vel yang chu angoya
nula lam chu panin avakai chuak ta ani awa nei te a in soi bora Ultramax Pro viau nanga contestant pa ngai telaka chuan atla 5 vek ani kha he chu a hian hetiang khesi ka voi khat mu na ania asira lo thu nula dang te hi contestant lui anni nge ka hre chiang bik mai lo ani khang te ka tun tumata na nula le tlang walin chai lai ka den ho thei te chu ani le ta phote in ton le ma zong